ole ngai thatu te chibai le ve pule manlai hian laram pakata hian lalro pui tak mai le anu pui ngil nei le thilphal em mai hi an oma ma se laltinu pa chuan hunrei tak ani ne nuwa po fa an nei thei reng lo maya fa an nei lo wang chuan an nu pa chuan shioman ti in an lungai thin hle a an lalram mi pui te po chuan laltinu pa in fa an nei thei reng lo mai chu poyan ti in an khongai ve hle ani hunte local zelin kumtam tak aliam nuwa chuan laltinu pa chuan fa an nei ve ta hlau maya ma se van doi thlak tak mai in an lo te chuan sabeng tung mel ang chia mai hi aron putatlat maya chu chuan lal chu ati shil hain ama ai ma pu in alungai na chu alo zual ta zoka anu pu in sabeng tung ang tak mai fa pa a han hring mai chu makati in aril ru ana ema alal thutleng ro chun tu tur a fa pa nei chun chu sabeng tung a han ningot mai chu shia thiam har sa ti in aril ru chu ana ema lungai takin achap ringot mai ani nikhat chu lal chu lungai ema alo indom kun tlok lai chuan lalina chuan feiri hi aron lang hlol maya lalnena chuan lal du tak tuna ifa pachunga hetiang thila thlen chan hi nangma thiam lo vek ani e tun aya ilano pandeu jok lai khan sabeng tung no te poisoi mi alo chu nang hian itihlum ringota chumi wang chuan tuna sabeng tung ang chia fapa inei veta ni hi tin lalnena chuan arun soya lal chuan kati palani kati palta ka zetani khongai in min ngai dam sha mangche kati swala wang chuan ke hian shem chu ka phu nge yalum ke ma hi min shem zokla ka fapa ero hi chu khongai takin mishing pa ngai angin chantir ve sham ro ti in feri chu angen tamol mola feri chuan thil swal iti rual khan ichunga an chia chu a thleng ngal chi a chu wangin ke chuan an chia hi ka hli sak theilo che ni ma se chanpui the dan tur kong che chu ka shemai theye in fapa hi zana chuan mishing pa ngai angin alo chang venga ma se chi ngai ro chuan tuna danang hian sabeng tung anga achang le thin don ani ti in lalnena chuan a han soi le a lal chuan feri hnena chuan khongai in chutiang lo chuan iti thei sham lom ni kan lal ram mi puite hian min lui zat mai dona chin khongai takin kan fapa hi chuna chuan mishing pa ngai anga chantir zokla zana sabeng tunga changjok ta sela chutiang chuan khongai takin min ti sak sham ro ti in feri chu a han ngen le mola feri chuan apui ka ti hle mai in chunga an chia hi thleng thei anitlat lavani ma se lungai lutuk lola engtik nge mo chuan an chia hi hli alani dona chuti huna chuan in fapa hi mishing pa ngai ani ve char to dona ni ma se chu hun chu engtika nge alo thlen don ti le engtin nge alo thlen don ti chu tu man kan suilok thei tlat lavani ma se film kurvia wangche he in chung an chia thleng chung chang hi mi tu emo in an lo sheve hlau ani chuan in fapa hi kumkhua in sabeng tunga achang char to thung don ani chu in ta na ka ti thei om chun chu ni e nangbu in iti tur chu rin na chak tak ne na i fapa mi shinga lo chan le hun nga mai chu ni e tia so in lal in atang chuan akal sun le ta ni feri in akal san nuwa chuan lal chu be dong le lungai em mai hian ain dom kun le ta reng maya chuti lai chuan anu pui chuan aron nema du tak inat na le iril ru shi om na te hi ka she thiam khop mai ma che he hi kan fapa ni a ke mani fapa nge ani hi chu wangin ke chuan eng ang poin om ma sela ka fapa ni wangin ka mangai tlat reng don ani dua takle mangai taka engkol seilen po adua
nang bu in chu tianga hi iti ve the nge chu ka be se ani khongai in ngai to lungai lu tuk to lo sham te kan fa pai hian min ma mo sin ti in lan ne na chuan a han soya anu pui fing le ngil nei tak mai in chu tianga a han soi ta ka chuan lalbo chu ajil ru lo nuam ve le ta dewa ani bo chuan an fa pa chu sabeng tung taksa le melang te puma sela duat le mangai taka engkol chu atum ve ta a minga tan thio ti in asata nge ani hun chu lo kal zelin lal fa pa thio apo chu alo thang lian ve zela tuna chuan sabeng tung mel chale duom em mai alo ni to chuna chuan sabeng tung anga omin kholaya te chuan ajuang kwal vel ve thina zan lo ni le ve le chuan mishing pa nga ya lo chang ve in lal fa pa mel thatak mai alo ni thung thina chutiang huna chuan apindana omin dar thalanga ain ena awan duaina wang chuan she omati in ama chu ain khongai ema enga tingi hetiang thili ka chunga hian a thlembik mai le lal fa pa po nima ela kalandana wang hian mi te tan nui zathak mai kani chi ka chunga an chia lo thleng te le kalungai zia te hi mi tu emo hne na han soi ve the te ka van chak em ve o ma se ka din huna wang hian mi tu ma in min hnai du don mi a si lawa chu wangin ka ril ru thil om te le kalungai na te po hi soi chuan na tur po ka nei ve lawa ni hi ti in lungai takin ain ngai to rau thina ni ni khat chu lal fa pa chuan ching chang per ri moi em mai hi asheta ching chang per tu omna lama chuan avakal ta ngala anne na chuan I ching chang per ri chu awan moi te lul em ve o eng tin nge khatiang em khan I thiam the jok le khongai in min lau zir tir ve the angem ti in a han nge na chu pa chuan apoi ka ti hle mai lal fa pa mi tu mai in nang ang hi chu ching chang per an zir tir thei che in ka ring lawani a chan chu ka soi om zia chu I kutte wang khan ching chang hi itan per ngai na awom don mia lawani ti in alo changa ching chang per tu chuan chu tiang chuan lo chang beidong viau ma sela lal fa pa thio chuan beidon mai chu adu bik lawa chu wangin ching chang chu la in a the angin a han per ve china zana te chuna te po chuan azir tatluk maya beidong du lawa a the to pa injir ring awang chuan a to pa chuan ching chang per chu alo thiam ve ta ema an lal rama mi pui te po chuan na se takin a ching chang per thiam na wang chuan an fakin an lo choi moi ve ta an lal ram mi pui te chuan na se takin fakin choi moi ve to ma sela adin mun le ani na wang chuan lal fa pa thiu chu ala hlim the chuang lawa beidon na le rilu shi omna in ariru chu ala lwa khadreng thawani ni khat chu lal fa pa thiu chuan lal in chu chhuwa sana lal in a changa mun hla ve deuh taka te len kho thon vela aril ruk ta ti chuan lal in a chang chuan kal chuakin ram hnuai lam apana chuna te zana te po chuan akal zela hun engemaw chen awa kwal hnuwa chuan thir kong khar lian em mai omna hmun hi awa thleng ta hlol maya chuta chuan lalram shandaya alo om reng to ni ti ain she chuak ve ta chi ani lal fa pa thiu chuan kong khar veng tu hne na chuan lalram shandai changa lokal lal fa pa ani thu choin a chunga chuan lutir turin a han nge na kong khar veng tu chuan in lalrama chuan dar thalang te om ve lovem ni lal fa pa ni lovin sabeng tung ini zo khale ti in alo nui so lal fa pa thiu chuan ni isoi dik nge ye ke hi sabeng tung chu kani lom ma se kutte po kanei ve boka chin ka kuthian ching chang kan perange ilongai thladon nia ti in a han soya ti chuan a ching chang chu a han per ta a ching chang per ri moi tak mai chuan kong khar veng tu ril ru chu a hne ta hle maya
lal in chunga vatlan lutin lal hena chuan lal fapa thiu chan chin chu avashil ta a lal chuan in chunga lo lutir turin kongkhar veng tu chu alo shila ti chuan veng tu chuan lal fapa thiu chu lal in chunga chuan ashwai lut ta ni lal in chunga thiu avalu chuan lal le mi engamoza thian cho hlui an lo kil me ka lal chuan lal fapa thiu hena chuan ijila cham to via wang a sabeng tung mer thatak mai ini hi lo thu ve ta che alo ti a lal fapa thiu chuan chuata hi chuan ka thudon mi alawani ti in alo changa chulai mun alo om hote chuan mak an ti ta hle maya an zinga pakhat chuan engtin nge chu tiang ten isoi ngam jok le lal in chunga an lu ti ringot che po hi lom viau turi ni sin alo ti a lal fapa thiu chuan ma che ke hi sabeng tung naran mai kanilawani lal fapa kani a chu wangin lal bula nge hian ka thu turani alo ti vele tatlat maya chu tia a han soi le vele chuan chulai mun alo om ho zong zong te chu makti in an meng phok le na satamaya lal chuan ni e a thu soi chu in shelavem ni lal chung ko singa mi ani thu soi chu wangin kabula hian lo thu ro se alo ti a ti chuan lal fapa thiu chu lal bula thutum chuan lal thutna lama chuan akal ta a chu ti lai chuan lal fanu hi pintan chunga chuan lo lut ve in choi do kan chu aron kil ve a lal chuan lal fapa thiu hena chuan hei hi ka fanu ne chuna ni hi abula thutte hi idu lo mo ti in a han zota lal fapa thiu chuan ole lal za om ifanu ang reng renga lal fanu hmel tha hi ke chuan englai ma in kala hungai mi alawani chu wangin abula ka thu the ni chuan katan chuan choi moina ro pui tak anga ka ngai do na ni ti in alo changa ti chuan lal fapa thiu chu lal le lal fanuin kara chuan awa thu ve ta a atira chuan azakin atim deuh hle a ma si azana te chu thupin tlangnel takin atiti ve ta zoka lal fanu chuan lal fapa thiu chu mun tak mai hian alo ena ama chu ain von fai e mawangte achejia le a hui her fin tak mai te wang chuan makati in arukin alo ngai sang hle ani lal fanu chau po chu nilovin chulai muna lo om ho zong zong te lal fapa thiu lal in chunga aron lu tira lo nui zat em tu te po chuan lal fapa thiu chu afin mawang chuan an za in an ngai sang hlom ta hle zoka lal po chuan afin mawang chuan angai na zual ta tel tela thiu chu an lalina chuan cheng ve turin asom ta hialani lal fapa thiu chuan lalina somna chu lom takin alo poma chu lalina chuan a cheng chunjom ve ta a lal fanu chu angai na te mawangin abulo om theidan tu rem chang angai tua ve reng thina lal fanu bula chuan aching chang te chu perin ti hlemdan tur kong sang sangin angai tua ve reng thina ni ani telin lal fapa thiuan lal fanu angai na chu alo zual tel tela ajil ru zong zongin alo mangai ta hiala ma che adin muna wang chuan lal fanu hne na amangai thu han shil chu angam thei bok chi lawa chu wang chuan alunga yin amang angjil ru ta hle maya ti dan tur angai tua ta a lal hne na kalin an lal ram chu chua chan to mai adu thu ashil ta ni lal chuan lal fapa thiu hne na chuan engati mo engwangin nge helai mun hi chua chan ni du tak mai ithil mamu zong zong te helai muna hian pek vek in hi nilom ni nge heng thil zong zong po hi itan ala tok lo zo eng thil nge helai muna I chen reng du na turin kati sakang che ti in alo zo ta lal fapa thiu chuan lal hne na chuan ifanu hi kadu ni ifanu hi nupuyatan min nei tirla
ti chuan helai hmuna hian ka chiang zui zel theiang ti in a soi tamau maya lal fapa thiuan chu tianga a han soi vele chuan lal chu mak ti in a phudeu zok maya engtin nge mo ka fanu nei chun hi nupuya te mindil ngam zok le ti in angai tu a ma se re laute a han ngai twa chun zum le ta a ka fanu hian ama run be se ya nupuya lo nei tum tu te hi alo hnar zel mai si a he sabeng tung hi pasalata na nei tir katuma nei chuan sabeng tung em pasala nei adu lo wangin ama run be se tu te keima du nge hi pasalatan anei du phama na ti in angai tua ta a ti chuan lal fapa thio hne na chuan ole karem ti e ka fanu hi nupuya tan chuan ka nei ti rang che ti in asoi ta a lal thu choi a han ria chuan thio a chuan abeng cheri mai aniang ti a hlau hle zoka lalin a fanu nupuya nei tir alo phalawang chuan alom em ani ti chuan chumi hnu ni rei lo te hnuwa chuan lal fanu le lal fapa thio ate in nei na chu lal chuan lalina chuan abua sai ta a lal fapa thio a chu a hlim em lain lal fanu ero chu lunga in alo chap ve thunga apa in sabeng tung pasala a han nei ti ringot mai chu sia thiam harza ti in alunga oi thei thlot lavani lal fapa thio a chuan lal fanu hne na chuan lal fanu khonga in chap tu lo sham te imi tuitla ka hmu hian ka rilru anangoi sin re lo te lo ngak le lok la kani na dik tak hi i muthuai do na ni ti in a han soya chutia a soi hnu rei vak lawa chuan zan hun chu alo thleng ta a thla engin tuk vera tanga lal fapa thio a chu aron chun vele chuan a taksa tang chuan sabeng tung taksa te chu li in alo oma tuna chuan sabeng tung ang ni to lovin lal fapa mel thatak mai ani na dik tak nen chuan lal fanu ma a chuan alo in lan ve thei ta ni ti chuan lal fapa thio a chuan lal fanu hne na chuan no sen ani lai tanga a chung an chia thleng le a chan chin zong te chu a shil ve ta veka lal fanu chuan lal fapa chan chin le a chunga thil thleng zong te a han hriat vek nuwa chuan alo hlim ta em a sabeng tung chu angai tua chang to reng lawa lal fapa chu lim taka kwa chungin a hne na chuan lal fapa tuna chuan kalal fapa dik tak katong ta che ni hi kavan lom tak em zantinin nangma hi kamu manga kamu char che wangin nupuya ta na nei min ron tum tu zong te po ke hian kalau hnar zel thin ani tuna chuan ka hne na ilokal ta kavan lom tak em ti in lim takin a au chul mai ani ti chuan lal fapa thio ale lal fanu chu an hlim dun ta em a fanu hlim zia a han mu chuan lal chuan makati in a rilru a buai hle maya sabeng tung nei adu lo em laya anin nei tak hnuwa chutia a han hlim ta em mai chu makati in angai na a shelo hle ani ni khat chu chia hlo pakhat hian lal fanu te pindan chu akal tlang mek lain kongka jim te lo in honga tang chuan lal fapa thio a sabeng tunga tanga lal fapa mel thataka changlai chu a hmu ve ta a athil hmu chu makati em awangin lal hne na kalin athil hmu zong te chu a shil ve ta veka lal chuan makalo ti em a oi thei mai lawa chu wang chuan ama ngein chu thil chu fia ve nge atum ta ni zana lo ni le vele chuan lal chu lal fanu te pindan bula chuan avakal ve ta a pindan lo in hong jim te tang chuan lal fapa thio a sabeng tunga tanga lal fapa mel thataka achang lai chu amit nge chuan a hmu ve ta a athil hmu chu makati in oi harza ati em a pindan lama kir le in a khuma chuan amuta a amu felman chautia chuan thileng em mai hian ama chu aron chuna lal chuan makti tak mai hian eng thil nge moni le ti in a han hoi chuaka
ama chuan Fairy mel thatak mai hi alo dinga Fairy chuan lal hnena chuan lal ber tuna chuan lungai na chan tur a om to love lal fapa thiwa chunga an chia hi li ani to don ani tuna hian lal fapa te pindana chuan vakir le tala he damdoi tui hi la in sabeng tungvuna chuan ile don nia ile zo vele chuan sabeng tung taksa chu boruaka alo tham jalanga chutiang ani chuan lal fapa thiwa chu sabeng tunga achang le to ngai don lawa mishing pa ngai ani ve char char to don ani ti in lal chu ashil ta ni ti chuan lal chuan Fairy in a pe magic damdoi tui chu keng chung chuan lal fanu te pindan lama chuan akir le ta a Fairy in ti dan tur a silang chuan sabeng tungvuna chuan damdoi tui chu a han le ta a chu vele chuan sabeng tungvun chu chople chilin boruaka chuan alo tham ral ta ngala ti chuan lal chu a pindana hlim taka kir le in lal fapa thiopa hne na thu athon ta ni chumi tu kala la chuan lal fapa thiopa chu alo kalve ta ngala lal fapa thioa chuan thilom dan chu makati in asithiam lo hle maya eng thil nge ka chunga hian lo thleng ta hi khoya nge ka sabeng tungvun kha umta ti in angai na shelo tak mai hian a han zota apa chuan tuna chuan sabeng tung taksa chu abo vek to lom ka papa mishing pa ngai in reng to don ani ti in hlim takin alo shila lal fapa thiwa chuan eng thil nge mo ka chunga hian in lo ti tak mai le tuna chuan mi zong zong in ka chung an chia hi an cheve vek to don ani hi ti in lungai takin asoita a chu vele lal fanupa chuan sabeng tung ini lai po khan ifin na le I hwai sen na wang khan mi zong zong teril ru kha I hne the ni lom ni tuna phei chuan lal fapa mel tha le fing tak mai ilo ni to a mi te chuan I chunga an chia thleng chung chang hi soipo an soi mana ma che an soi ni po in enge poi chuang mi te chuan lo soipo ni sela reilo te a an theng hil le mai do na lom chu chu khovela mi zong zong te ti dan ani e mi ten an soi dan tu ringot chengai tu a I buai viawa ni chuan engtika ma I hlim the ngai don lawa chin areng thuwa sabeng tung taksa I putlai po khan I zalenin nangma in ring tok viawa ni lom ni tuna po hian khatiang ril ru kha pule in zalen takin inun chu mangta che dik taka inun I mangani pho chuan mi ten an lo soi dan vela chuan buai angai reng reng lawani ti in alo shila chutiang lal fanupa ina a han shil ta ka chuan lal fapa thiwa ril ruput mang po chu alo danglam ve ta a mi ten an soi dan tura chuan a ril ru a de buai du ta bik lawa an pui nen chuan hlim takin an dam chung hun chu an mang dun ta ni